Kum 2025 kan hmang tan chho chauh a, thla thumna ni kua a ni mek a. Hetih lai hian USA chuan mi paruk lai mai an lo tihlum leh der tawh a, mi paruk an tihlum te hi misual thiam loh chang niin tun tumah hian heng misual te hian eng thil sual nge an tih a, engtik hun laiin nge heng thil sual te hi an lo tih tih te tarlan kan tum dawn a ni. Pakhatna chuan Marion Bowman Junior Mario Bowman Junior hian February ni 16 2021ah khan Dorchester County, South Carolina, United States a mi kum 21 a upa Candy Louis Martin chu a that a, a kap hlum a, a ruang chu car hnungah dahin a hal zui ta a ni. Mario Bowman Junior chu man a ni a, tualthah thubuai leh mi hal hlum thubuai siamsak a ni a, tichuan January ni 31 2025 ah khan an chiu hlum ta a ni. Tual a thah a, man a nih lai hian kum 20 chauh a ni a, hremna pek a ni a, an chiu hlum hian kum 44 mi a ni tawh a ni. Pahnihna chuan Stephen Lowen Nelson ani hian March ni 3 2011 ah khan kum 28 a upa Arlington Pastor Clinton Clint Dobson chu Texas ah a that a. October ni 16 2020 ah daih tawh khan thi tura a chung thu rel a lo ni tawh a, amarawh chu hei hi a appeal a, tichuan a appeal chho ve zel a, amarawh chu tawpah chuan a appeal na chu hnawl a ni a, February ni 5 2025 ah khan chiu hlum a ni ve ta a ni. Thil sual a ti a, man a nih lai hian kum 24 mi a ni a, chiu hlum a nih lai hian kum 37 a ni tawh a ni. Pathumna Demetrius Terence Frazier ani hian kum 1991 ah khan kum 40 a upa Pauline Brown chu a pawng sual a, a that zui bawk a ni. Tin, kum 1992 ah kum 14 mi Crystal Kendrick chu Michigan ah a pawng sual a, a that bawk a. Hei mai bakah hian mi pariat aia tlem lo chu a pawng sual ni a rin a ni bawk a. Kum 1996 ah khan thi tura a chung thu rel a lo ni tawh a ni. Man a nih lai hian kum 33 mi a ni a, tihlum a nih hian kum 52 a ni tawh a ni. Palina ah chuan James Dennis Ford April ni 6 1997 ah khan kum 25 mi Gregory Philip Malnory leh a nupui kum 26 mi Kimberly Ann Malnory chu thah an ni a, hemi thubuai ah hian James Dennis Ford chu man a ni a, thiam loh chantir niin 1994 kumah khan thi tura a chung thu rel a lo ni tawh a ni. Tichuan February ni 13 2025 ah khan tihlum a ni a, man a nih lai hian kum 28 a upa a ni a, tihlum a nih hian kum 64 a upa a ni tawh a ni. Pangana chuan Richard Lee Tepler Richard Lee Tepler hian 2004 February ni 13 ah khan Thanksgiving Day ah mipa pahnih a that a, chumi atanga ni hnih hnuah chuan tleirawl pahnih a that leh bawk a ni. Man a ni a, thi tura a chung thu rel niin hemi hi a appeal ve bawk a, amarawh chu hnawl a ni a, tichuan February ni 13 2025 ah khan tihlum a ni ta a ni. Pawi a khawih lai hian kum 25 a ni a, tihlum a nih lai hian kum 46 a ni tawh a ni. Parukna Brad Keith Sigmund kum 2001 April ni 27 ah khan Sigmund hian South Carolina ah a bialnu nu leh pa te baseball bat hmangin a vaw hlum a. A bialnu nen hian an cheng dun reng thin a, amarawh chu a bialnu hian a then tak si awangin a bialnu te inah hian a kal a, a nu leh pa te chu hmuhin baseball bat hmangin an lu ah a vua a. An luruh a vaw kehsawm hneh hle a ni. A thil tihsual avang hian thi tura a chungthu rel a ni a, March ni sarih, 2025 ah khan firing squad ten an kap hlum a ni. Ani hian inchiu hlum emaw current shock hmang te a tihhlum a duh lova kah hlum hi a thlang zawk a ni. Aw le khati chin kha ni mai teh se.